Raymond chuan Renthlei ho nu khan se silete na khan kan kala chuan khami pa kha tunge ni kan hre thei sham achan chu kha pa kha se sile bial pa ania se silete na khan alo leng ve thina ni ome ti chuan kan ti tur masa chuan zakopa zon chua kha ani ta ani chumi tur chuan juli se sile thian te zinga mi in min pui theyang ti in min changa blurred face ziak tu Sangtea Renthlei bungthumna ani chuan zanina hian kan che chuak don ti na emni kalo ti ha a zanin chu party night ania midweek party lam turin nang po in bot saila Raymond chuan atia party a eng party mo khoimuna makti mel zat hian katia Cecilia Jacob Julie tanun phung om chui hre mai lo emni mi hau safaduat sual nom chen bak thiam lo ho an nialom zandar som pakhata party tran turani ang ma se zanin chu party hau tak zet ani don bike manga in tlan siak ngi chak kar jokin Raymond chuan alati tak ang deuh dewa ama bok chuan kar hi chu ka pa ta ani wangin dim deuh ngayang ati zomzata itu soyom zia kaman hau lo mai katile shama Raymond chuan zanina kan tual chai pui tur te hi mi hau safa pa le fanuten ni hloma Julie ne na tanga ka hriat dan chuan zaninang huna hian bike le car manga in tlan siak an nei thina in choina po asang hle thina ni ome chuan he in ti siak na hian kan chakani chuan mel hriat thatak tak kan nei bel thei be seila chumi pi alama chuan Jacob le Cecile in car po chiang zokin kan hre theyang chu ti in min changa chuan khoi hmuna nge kan lo tile a amun tur chu ka hre chi alo Julie khan milo ngak dona dar som le chan vevela zarkot pheya alo omang atile a Julie chuan engkim malo hril mai chem ni hunrei lo te kanom lo chung khan chu tiang khopa mai lo lak mana kati hluaya kan chua hun tur ala hla deuh boka in thlashung lo zetin Raymond khuma chuan ka bok zala Raymond bok chuan thalak te khanang angin amal mum lai chok ken velawa khang thalak tam tak te khan englam nge an hoi ti te ka thlir kuala chuan zanlama thalak then khata khan in tlan siak tura bike ding tar mek tele thil dang chu tiang lam hoya rinna siam turamin puitu tam tak ka mu boka chu chuan Julie ka han an tir chu ti ol sam ta sota atia athu soi ngai sak om lo zetin kamu ara ma se karil ru takero chuan Raymond a thuak that zia ka ngai to zui wangwanga bike chunang mani khalanga kein car chu ka khal thungang voi khat in tlan sia ka hian cheng sing khat lai te mi pakhatian betrina wangin I chau thiang lo nia Raymond chuan ati deuh deuh le ngala voi ni khat lerol sualaya thian in chau kan in tlan siak bak khakala in tlan siak lo hrim hrima hupur po ka hupur khermai Raymond ala chuan min rin tok mel na samai sia han phat kwal vel po ka tum boi to big lo zandar so marik meu chuan kan in pe diam to a kein Raymond a bike chu ka khala anin apa kara khal chuak thunga zarkot lampan chuan kan tlan chuak ta ngala zana rei lam deuh to boka kan tlan muang lem lo engkim hrevek tu zo kani boka Raymond a chuan ma hruaya kein ka zui thunga zanin chueng ti zia nge moni ka tha khur ti ti tlat mai le ngal kan mabak chu ka hupur viaw ani ma na le zarkut kan thlen phei nu chuan Raymond a chuan kar chu din tira kan din na zon chu veu beauty parlor ni main ka hria reipo kan din ma chuan kan hmalama chuan R15 version 2 pol te zak mai chu ron dinga chu bike nuwa chuan nulalian lampang tunlai trong taka khalzet mai hi ron chuang al mai boka chu nula chuan kan lam ron hoin nui sak chungin ban ron vai zawa chu bike tlan liam na lama chuan kan in zui chuak vele ta a kan hmalam hoya tlan zelin vai va kon lama chuan kan her liama
vai va kona tanga marlam hoya herliam le in arvi rota chuan kan tlan zela arvi tlan pelin leng pui rota toite kan tlana velama pengin kan tlan to na ya kong te de uzoka chuan tlan chukin kan hmalama chuan huan ni om tak hialo langa chu mun chu thlam kan tingot na a keini ang duang tan chuan chen na ata na it om fashan hian izoka mi po an lo thleng to ni ti hriat takin bike panga vel le kar pathum vel chu thlam kota chuan an lo hung tlar dal to a thlam kota chuan kan ding ve ta a chu huan chunga chuan kong pui ti la in tlan siak na tura du ang thlapa siam tir ni om tak hian kong pui zau thatak mai hi thlam hual chuan om kual ruya juli chu in la zei fashan hian bike atang chuan a chuka thlam lampan chuan a kal tra tra a anunga chuan bike phur tupa chuan intinei tu zet hian zui boka reimona kar atanga run chu fel nu chuan thlam lampan chuan kan kal ve ta ngala thlam chung chu pon lam atanga lan dan ai na lo chang kang zok le ngala dim light in chi ho chu rong chi sang sang in a eng dim ruya ceiling light eng tha zet zet pani chu om lo phei se chuan sap ho zan lam in tol len na mun night club ang mai tur hi ni in ka hre nge thanglam kila chuan bar ang reng deuh hian zu ain hung dula chung zu te chu du du in thei ania ma se wine shop red vela leivek angai thung in chunga chuan tlangwal som le an kop puite ni om tak chu a kop te te in an lo thu fara lam tual tur zu ni om tak hian chuat zol zau lai arwalami somnga vel don lam theina tur chu zu in thu thlenga in rem kwal thli a juli chuan bar lam chupan phein zuum pakhat chulang ngala chu bar bula do kan chunga chuan bom te ain hunga chuta chuan poisa chu thlak zawa engemaw kong zong tak chuan an feru hle hian ka hrele man peka juli chuan kan thutna lam churon hoin drinks lamte aron ti zawa chan tuma ka an zo lai chuan reimuna chuan whisky kha o aron ti tlat maya kabi seilo dan de walo chana wang chuan reimuna chu kamel roa reimuna chuan dang lambik anga kan lan vai chuan kan lo chamna kong kanin siam ani mai alo ti vata no le whisky khat keng chung chuan juli chuan miron pana kan bula chuan ron chopin min kalsan le ta reimuna chuan zan in na chu kan lem ve saka ngai don ani hi ti pa in whisky bur chu lakangin an honga juli lam chu hoin hey lady Julie, please give me some beer okisang tak hian a hantia o chuak chu western tral mai le ngala juli chuan diablo ken khat churan la thuaya reimuna chuan chengjang not chu kuta alo me bel le ngal boka juli kalken le nu chuan reimuna chuan whisky chu kan pai dai ve zo lawang in lo anga kan lan chuan min ring hlel don boxia chuwang chuan ti pa in diablo ken chu honga nowa chuan thli chuakin diablo bur ruak lek leka chuan whisky chu chung lu thunga chuti lai mek chuan midang po an lo thlen bel vele zela tuna chuan somni somthum chuang kanom to a chuti lai chuan nula pani kwa chunga thu kan sirlama mi churon ding chuaka khaile lo ngai tha ula tuna hian zandar som pakhat le mil somlinia midweek party open non race kan tranang zanin bi ka chuan bike race ni se weekend a car race o aron tilang langa aw chuak muang char le pial deuh noi si chuan akai ve deuh thokhat to ni ti alantir chiang khop mai awri hlu chuan zui ngala pon lama chuan kan chuak ta dual hloma bike in tlan siak turte chuan an bike chula chuakin an ding tlar thapa bike pasari lai an ni keipo reimona bike duat lai CBR dum te hlap mai chu ka herkual ve meka I hu phur chuan keima ka tlan mayang ma se nang mai tlan zo ka ni chuan mel hriat lo siam turing ka that zo kring reimona chuan aron tia reimona chu enin nang ai chuan ka khal thiam lo zo ka ma se kan na tho meka hian ke ai ni thazok thung kan tumpera hian kan lotlin theina tan ka tlan zo ka ngai ni kalo ti ve thunga reimona chu nui suka engpon I se alom ome
ma se I chaw ni chuan cheng sing khat kan chan don ti hriala ti pa in zo na dang siam man hau loin midang omna lam chumin pan san ta a bike din tlarna lama chuan ka tlan phei ve ta ngala mi ho safanu ti hriat fashan pian za pui omlem lo zet le amit meng moi zet ne na in me lo zet arui meng phi che to loi si chuan kan tlan dan tur chu ron soi zat zata thlam hual tu kong puya chuan kan tlan kualanga chumi nuwa kan tlan lu na konga chuan tlan chhoin velam kong lama chuakin thlama bok chuan kan tlan let le ton ani tivia kan lo mu photo thin angin kan nula chuan romola vai lo lawa athla rual chuan kabula bike te chun tlan chuak ngal suawa tle makham haide uwange mani atlan chuak tlai bera ka tang ngal panga malampan chuan ka tlan chuak ve ngal puata thlam tlan hel na kong churin ai takin lo thui le ngala karil ruwa tumru na le huai sen na om ve te chu som khomin thli thoin min chem zong po mit thip thot thot thei kho pa chak chuan ka tlan zela atira nu nung bera tlan chuak ma ni la pathum chu ka tlan pel fel ve der to a thlam ko ta chuan kwal chuakin ka malamala tlan mek pathum da chu ka zela minute nga vel kan tlan par nu chuan ka ma chia bike tlan chu apetek nola kong sir kora chuan atlan lu chho ngal zuaya ma se in tlan siak kan nialom ti in vung zet in ka tlan liam san ngala ka ma chuan bike pani chi anom ta in nai te nan tlana anin thlur deuh ngara kong kuala ko na ran lak dana tang po chuan an voi khat ti na ni to lo ti a hriat theya tuna chuan ni chin lo ka kan kalna lama kan tlan na konga khan kan tlan chuak der to a kong kual pakhat chi aum to a chumi nuwa chuan thlama khan kan tlan lu thla to don ani karil ru ka siam sak sawa ke hi wala har sanna tam takara po loading ve to har sanna huai sen takama chon ve thin kanilom ni ti in kama ke ai tlan chakte pani phak tum chuan bike gear chu thlakin accelerator chu ka her full popa ka phei voi ni mai hian ka hria ma se ka tilak lo to kallama kong kuala koidan ka zirruk na kher ani boka kong koya po chuan a speed down hau loin chet sula thi mai theina chungai tha luin ka kual puata ka tum ka hlo tlingta ka tlan pel ka nui suka ka hnung lama tanga miron phak ngei tum tu te chungai sak du mi loin ka tlan liam puata thlam ko ta tlan thlen tur chin an chin chian chu ka tlan pel puata konga chuan tlan zelin thlam lama ka kual mek lai chuan ka hnunga mi te pani chun ron thleng ve chi a kukroi roi le auri noi kara chuan reimona chu nula pakhat roi chungin kalama chuan ron kala wow rider thatak chui lo ni hi le limzet hian ron tia chutia mi puin min chim buaya ka hoi son lai chuan reimona chu lo om ta hau lo mai ka han hoi kuala mi pui chim phak lo dewa chuan nula pakhat nen lo thudunin anin thut nai hle boka pakhat na kania wanga han hoi cham khum ka tum angot khani ta hau lo kanom na hmuna tanga inlam kan pan le nu chuan party tak tak chu kan tranta light then khat an off thena wangin in chung chu thim deu rui to a ma se lam huaina tok le kani ti hian kanom na hmun chu soifia jok ome nula le tlangwal in soidal dal kara chuan reimona le meiche pakhat ursun fashanan in soidal dal lai chu ka mufu ta a hi kan na chuani geneti chuan mufu se anui liam mai kher lo mai the ni ka thut muna tanga secret zutura ka kalson tur chi chu ka bana hian miron vuan chata ka han en chu nula sam toy mak mai meng phi deu chiai mai chu kalam hoi hian aron nui saka atho zurim nam ham po chu hai ruala ni lo lam veng miang ti pa in ko ombor se chat chuan miron ku ngala music muang mardap ari krual chuan akong bor chu ti chedal dala a chevel chu zain avoi khati na ni lo ti a chiang bok ama chuin herin among bor ama phu tok alien hlekalang chu kami patna do tok chi aronda in muang fan rain an sek tranta a ma se karil ru chuan thil dang ka ngai tu dai thung tunlai thalai changkang in ti le in ti hlim na hmun ka nei lo ti au thin te hian hun thol le mun rem chang kan du ang takatal the na hmun le hun hi om tangat se kan va zo don lo em kan khotlang nun thleng kan chiat pha tur avani si em ti ka ngai tua
kalaka chet dan mipa hrisel thave pa ngai taktan tor harzet tur chuan kalaka engma thok lo tia hriat nu chuan abeidong ta ni ange secret zutura chuana hun chu ka nei ta shama pon lama minute somvel zet ka thut nu chuan reimuna churun chuak ve hlawa kaum na lama chuan lokalin vala icha pui khop mai izara he muna hian mi khul ni lovin mun laili lai kan chanpha ngei do ne aron ti phei ngala engdanga chang talo chuan ani le mason na kan nei to em kalo tilet ve wata kalam pui kha juli kha niya aron kal pui kha bial pa ni thung ma se abial pa ai khan min tu zo ka ni mel chuan juli hi kan man tang kai the tak tur chu niya ma se voile khata engkim kan bo ngal huam huam ani chuan engkim kan ti chhevekang enge mo chen chu juli bial pa ka ni ri photangai don ani remuna chuan atia she om poiti mel vak lo kha kalo ti zawa nang po nula sam toy mong bor khal i do dai zo chiani kha ti paina nui hak haka ka hna nia ka ti turania kalo ti ve mak thunga ni e poisa kha 50-15 kan semang chu remuna chuan atia enga i poisa lom kalo tia nia kashia ma se ro pui ta ka ne nai chana wangin kan nei thelom wala thian thatakini ti pain ka dara chuan min beng thak thaka na chu eng na po hi za om vek athok tu in lung oile taima taka tho hian aro pui ni mai reimuna chuan music kan om na ngor dup dup khoparingan play na mun lama chuan min lu santa a zanina kan na tho hian engkong nge min ko mu zelang o ti ka ngai tu rau rawa kan target ber zakopala kan mu hawin ka silo ni china thu saber le hun kan mandan turvel puang tu khan apiana chuan ang viawa ma se amel le asam khathalak nen chuan ain ang lo deu viawin ka shebok sia pona chuan minute somni vel zet ka thutain ka sia reimuna le meichia ni china lam nu ngei mai kha aron chuak ta a kalam churon panin reimuna chuan ka thian min lo hosan mai ro hei ka darling hian mun fian rial amamo tlatani aron ti ba deu nia ya atong dana chuan rui ve hle ni hian alanga ke ngei po chuan rui hle ni hian ka sheman peka uluk fe ken veng lai chuan reimuna chuan mit min siai suka he mi hring zathi chu o arui derani ti ka hrethiam ve ta okay film khurla tunlaya che chulna tam hi in hanin ti palange kan ti zui rama reimuna chuan ngei mel zet hian min mel ngeka enga ma kangai hleilewa reimuna te chuan min kalsana tuna chuan keima mai kania helai boruak ridup tupi ka neve to shim shim ho turin bike ka da nalam chuka panta a bike omna ka thlen ma chuan bike ka da na le lamatang chuan mi pathum hi kalam panin an ron kala thiana loading te aron ti deuh tonga kangai na lem lo khop mai in robot ding thei ka ni emni in du hun hun a dinga kal tur ka ni emni kalo ti ve ngata min ron biak na trong kam no lo zet kha kangai na bi khau lo khang lang chuan iwa trong por vea ti pa in kalam hoi chuan kut tumaron leng chuak ngal fuwa ka thle man rama ma se ka ding lama tang kut tumron kal chuan ka bek churon deng fu chiang kher mai ka lu hai ngal mu pa chuti rual chuan min hnek tu mel chu ka wa en rama ni china kain tlan siak pui ta zinga pakhat khani chiang mai ma se chulam chungai tu manani hau lo ka taksarem lai lai a chuan kutum ka dong ngal dot dota voi khat kutum ka vai chua velaya kutum pathum ka don let chelawang chuan ka taksa mun tin chu na ngal ngut ngut ani ber mai atop bera ka khabe a chhozong rondom sok tu chuan ka hriat na chu timang muya kongpuya chuan du lo pai ang thlorin ka thal ngal huala ka mit deuh sulin ka hria ni kho ka hrelo zui ngal ani in ka hria ka har fim le meu chuan le a thu in bike ngengin ka lo thua har chiang lo deuh chungin bike lama chuan ka lo wak phe ni ma na miron khoi ron tu te po an lom to lowa
in chung lama music ria ro alaring thre tot hle mai karin danin minute somvel chung chuni kho shalawin kalo ommani ma na le ka taksa chuna ut uta ka mui sir dinglam ka khlai tang chuan thiala farzai zaya thinrim lu ta wanga in hum ru chau chung chuan bai ka chuan har sati zatin kalona Raymonate in lampan kal chu thazo ka hriata wangin Raymonate in lampan tur chuan ka tlan chuak ta ngala